in zawai ni swa Krista mingin sibai ka bu ka cheu olevo in hianin mani khanin pangpar le keima ti kha ka lo zia ka a chiar an om ve nel nola ma se tamjok chun an chiar lova chu wang chuanin alo tam dawa ka zia kha I hanzia hi chuan alo tam ve thei lutuka chiar pai om lo thine me ma kai po hei thil tam do zia thak do ka mu hi chuan ka kan ve fo thina chu wang chuan nang ni po chiar pai lo tam tak an lo om takin a choi chuan a chiar chuan alo rang ve deuh thina ka lo chiar chuak do na ni thinlung takin min lo ngai thlak sak do na nia ti kha karon som cheu ni em ni khat chu pangpar vul taka apar hi ka hmua en vong chung chuan he thu hi ka ngai to a pathian in pangpar hi par chuak turin asiama asiam ang tak chuan par ron chua nge boka asiam tu siam chan ati hlo tlingani asiam tu pathian he pangpar chunga hian avalom don em keima hi ka in ena kha pangpar siam tu thau khan min siam ve a chu po ama an pui bik ngatin min siam ani ti chu min siam chana nei ve boka ama ne na leng du na athu pek te zom turin min siam ani ma se ke zong kha pangpar ang khan min siam chan ka di hlo tling ve lowa pathian du zong te ka du chena chia ka lo zo min ka lo oi thina ama ne na leng dun tura siam ni si hian khovel thil dang dang te ka lo len dun pui ta zo ka pangpar kha ka wa han tluk lo em pangpar hian nun na nain han tong thei te sela o heti hian na soi mei tur ke ni zong nun na nei lovin choi le mei tur kan ni si a nang ni ero chumin siam tu an pui ngatina siam bik chawa amanga iber bok chawa sin engwangin nge athu pek te inzom lowa ama ne na len dun ni in than lo fo le ti hianin asoin min zo nge hi ka ringani ole khami chen kha ni a chuanin Sunday school kan kal laya kan hlasak war em tuna po min ne em thawa chumi la thu chan atifam kimin kati em a chu kalau chiar do na ni zinga sawa ten pathianan faka pangpar in ropui zia en tir fo athil siam zongina ma an soi moi mishing chok lo chu zirtir an ngai lo adikhi kati em maya ni te khilalpan eng turna siama enga choa thli te po tle turna siama thu oi takinan tle a pangpar te po par chuak turin asiama thu oi takin moi takinan par chuaka a an pia asiam velo temma hian thu an oya lalpa du zonga an ti hlo ling chuane ke ni a an puya siam bik te le a hmangai ber bik ti han kanwa kan ti ve turi ani don lom ni ti ro kan ti ber tur zok hi ni an pia siam te hi engwangin nge lalpa hi kan hlata min siam chani kan ti hlo tlin lo thin in zot non fo ila min siam tu hianin an puin min siama kan ro puya min hmangai ber bokani ti hi I she tharang u mishing chawlo chu zirtiran ngai lo ati adik katia heng thingkung te pangpar te hi te ro te molal pan asiam ang taka thu an oya asiam chan an ti hlo tling ang hian keini po hianin min siam chan chu ama ne na leng du na athu pek te zomani hi ti ve ang u ti kha karon som du bok chewni lalpan athu kan chiar tak te le kan soi tak te Malsawm rawhse amen.